kêu phô ka ding lam tia Bible chang ka chir kha ka uang reng lo nia hetia Bible chang rilru omle han chir mai tu ria lo chang hian kêu phô ka ding lam kêu phô ka veilam tia han chir mai hi ka chinga hi chu ka chin dan ve reng ani e tuna ve thung chuan kêu phô ka veilam kan chir ve thungang Sam somruk paruk changa tang hian pathian thui lo ngai thlang u ho pathian thil ti tei en ro mi ring fa te chunga thil tia hian a hlau omani ani chuan tuifin riat kha leirowa achan tira luipui kha keinan kalkaya chuta chuan ama kan hlima athil ti theina chuan kumkhua in ro rela amitin nam tina entrin helmang te chu enjoy moi su se zalen nadar pasal tha thangzi ka then to berna kan lo thleng tareng maya ziak tu muan te khiang te zan khatram nuya thosikara riak lein dai ngai lo rama hnia kan hnut chia tan ta thangzi ka chuan ti hian kongtum hi kan zonga an lo nei nalama bu kan khuarang nu naw le tar chak lawe ro chu kan zu don nia tin ma chu hruai ngala khothlang lama ni herliama khuwa fo ho chul dai ka in phim khurna hlo hau lovin an pia mual let liama an lo nei na mun chu chiang takin alo lang ta thangzi ka chuan thei nia in ria chuan min lo dang ro se kham sang mi rang wal te ke pen hi ti top lo tum chin teule tin malam chu pan ta cheu maya heti lai hian khuwa thim thet toa ramriak thom ri wala hriat tur pakhat ma omlo thlam pakhat chukal pelin zo than ti hriat ngoi kong lo bel han chuan zo a zi ka chuan piandeng meicher kha chila a eng ro chu chualu tuk lowang che tumlo dewa che sual ve thei tho kan nia phim khurut luk om lo nia a han ti sap ta ka chuan piandeng a chuan meicher chu an kalna hmu thei tok tur vel chuan an chi eng tanga ti chuan kalzai re lein thuiwak lawan kal le nu chuan thlam eng teng chuan hmuwa chuta piandeng a chuan so chu ka chan pualani a han ti ngal ngota thangzi ka chuan lo nui suk pa hian ole vachian la keinin kan lo veng che ati ta ka chuan piandeng a chuan a mei cher chu ti hlum ngalin thlam nam thlak hrulam chu a hnai phei ta hreta thlama chuan tong thom reng hriat tur om lo thom ri wa ngai changin a beng chu chikara chuta le tapkil lamari rak a hriat chuan chu thlama chuan mi pakhat chau a om tia hreta rang taka thlam leika chuan in per chho atin thlam kongka chuan a vada ka thlam chunga chip samzial pa chuan a lo hlau kher mai tungai ni tia lo zo chuan piandeng ala chuan ilutan tu tur tin a lo chang bol maya chu vele thlam chunga lo om pa chu thingfak lak tuma ain her chia ti chuan piandeng a chuan a kol hnam chu vai chuak zokin chu pa ngong chu bunglo dewin avun chia chuan a o dera chumi hnu chuan a tol lo puan chu phorin a chema chu pa thi sen kai ta finance chuan a manga a bengte hle sak hnu chuan a hnuk son ta dora thlam thlang lam hnim pikara chuan chu pa ruang chu hnu chhein ramlam pasal tha te chotan tinama chu han nui saka chuti lai chuan chun hle chuan zoi sup phian pakhat alo ti supa piandenga han kuk rai chuan a thian te po lo kal khom ngalin thangzi ka chuan iti thae an la ka tanga thil kan hrian hnem chuan kan kal chan hi kan thul pal hlau dange nun ron na chuan nun ron na bok a hring chuak thina alu hi thlam nam thla ka tarla piandeng kalzai kan rel le ngal don nia
Atita ka chuan pian deng a chuan alulak chu tarin kalzain rel le ta chuti lai chuan thla chu van lai zola eng dul deuh rui maya arasi te po chu lo deneu nevin van chung sang moi ne chu an pholang chiang kher mai kong tum chu zo zelin thlam engemaw zat an pel hnu chuan an pum rual lutuk chu hno puarin mei po chingam to lo chuan thingbul ngengin an thu bula lak hloma zingkhu lo var chuan an thlang loka thlam lian thazet mai chu melwang wangin ta chuan fe local chan ni se tin thu chu an ti luta niron tlang sanga tlangwal kugrai rai thom te hriat tur om tranta an lampana ron kal tlangwal pahni le nula chu lo hnai zelin lim tak chuan an ron ti bora chuta thangzi ka chuan eheu mei chian tel ve tlat maya a poilo ve a ka an vai chuan piara la kan thon tel ve ngal don nia ati changrat maya thlam lei kan ron ra ri rual chuan pian deng a chuan cheto su alo ti hlol ta ka chuan hlau ti hriat zet thian nula chuan oi lu se an ni ka du theilo kan nun zuaro tina khur ngal data an zinga tlangwal pakhat chuan engein du heta hian engein tian zo ve chat ta ka chuan thangzi ka chuan ilu kha kan tan don mole kham sang pasal tha te kan nia in pasal tha te khan hun tha min pereng reng lawani ti pa chuan chu pa ngong chu han chok zok maya chuta le tlangwal pakhat tlan chiat tuma in her chu chun le chuan rangzet chuan zuanin angonga chuan are ngal chat maya relo te a chuan aring ru chu a her tliak rap mai chuta pian deng a chuan nula ika kha chi mak karo chu idam kho chuana tur kong om chunani tina han hnai sawa chuta zakhama chuan nula churan hnai chilin han lem fiam vel zet zong chu nula la chu mai fang thave tak mai hi nia a mela chuan a hlau hle tia hriat ani khongain kanun zoro ka du lawania tina trap zoi to maya thangzi ka chuan in pasal tha te ti danin kan ti ve ni hi in pasal tha ten kham sang an run thu kha in lo hre ve toimo chu a han ti chuan nula chuan o kapu afa pale a pasal tha te that tu khuai ni e phubala turin kan pasal tha tai ne ka le tlangwal mi somnga vel chu naktu ka hian in kholam pana liaman tumani a han ti chuan thangzi ka chuan a thae an duang tak chuan han che sela keinin in lallu khi kan langa in khuwa khi meiwa pa kan chan tir bokang ti hian nang chu kan chomri chenga ikal theilo china ilu tanin ramsa te chowa kan pedon cheni a han ti chuan chu nula chuan trap pur chung hian kapu ke chuan eng ma ti sual ka nei lo sin min zu ram ro khai tina khur dar renga thangzi ka chuan chu nula chu thip zet thian han melin in kho pasal tha te khan kan farnu te chunga zangai nan lan tir lo sin chun lei ikuta ka da e aka an vai chuan alu khaila ngal don nia an ti chuan chun leya nulalama in lei ve tak chuan chu nula lo palem lo tak chu nai ngalin midang ho chu han mit mei zawa chu nula chuan khonga in kanun zuaro min khoina su tina lo dil velom loma chun le chuan kan khuwa mei wa pa in chan tira chu mai du tok lovin kan chung te zong min tha sak nuwa inun zu turin min la tiamo ateu lo lutu tia a mela thin rim na lo lang chuak chu nula chuan alo muin thlam kila chuan thuin ain hup choi to maya chuta chun le chuan laiji ka chuan mel zawin ani chuan alu lo thing nara chu vele chun le chuan
ใครเลยทรเลยตีนอดำดับจวนหันกายทว่าจูนุละลมลุตุกเละมักติลุตุกจวนจะพอโดนเราเฮียนชุนเลียจูอักกัวทบมายาชุนเลียละจวนรังเซตจวนเรานำเกียงินทั้งซีกับจูเราเมลเวรัลทุงาจุดที่ไล่จวนทั้งซีกับจวนนุลาตุงไงมิงเลที่อันโจจวนนุลาจวนมันทั้งเลียนที่จงอาเราฉันตากะจวนเกนี่หูฮีอินปัสสาวะเตวางาชุงกัวโปในโตเรากันนี่ยจูวางินอินลัลปาลูขี้กันลางาอินขัวขี้ไม่ว่าปะกันจันตีร์โดนันี่เฮตจังเฮียนอินขัวจูละลายมที่หันโจเลจวนนุลาจวนลาลุตุกลเวม่วงจางลวันกัลจวนชุนจฟ้าคุณอมเวละควนลุดมานังตูน่าจวนกันขัวตังวัลติทามันอมเลวกับปูกันลัลฟันเวโรขจูอันุนจวงเจ้าอันนี้ขจวนเลยดูเนยดูลว่าโอ้ยอันนี้เทยเราก็เทียนิจุนุนชามังเจ้าตีน่าจับตาไฟมายาทั้งสี่ขจวนตูมากันดีมโดนเราตูนักกันกุดตัวทีแต่คูอีตานเองเงินนี่ที่อันโจจวนนุลาจวนอันปันหิควรกันลัลอุปมินฟ้าเตนนี่ยาเกจูไม่ท้ายฟ้าไหมกันนี่อาทิตากะจวนทั้งสี่กะจวนโอเลเฮตกันหุดเฉียงดเจฮีอเฟลโดนลว่าขลัมปันจวนกะหลังอุเลตีนกัลใจจวนเรลตากัลปะจวนทั้งสี่กะจวนนุลานังมาจงเฮียนตังวัลฮวนเราถกชวกเงยโดนาอันเรากัลนั่ลำเฮลดานิเชียมที่อันโจเลจวนนุลาจวนตุยคุรมัวลำจังเฮียนลลินลูปอลซัมโซกามาเซกันเจนอินจูอินฮัลโดนโมตีนามิตุยจูปารอลเจ้ามายาทั้งสี่กละจวนกัสอยจิงตะเลมายาอิเชียนนูจูสิลนนเละแค่ริงายมนีอาลาวติรำมักไม่เสียนุลาละจวนกันนูเนนจะว่าข้อสากันเนียสินอาทิเลตากะจวนทั้งสี่กะจวนอันนี้จวนอินูเนนสละกันช่วยมาอย่างเจ้าอิดูแล้วอันนี้จวนนังโปอิลูกันลางอตีเนียอาลาวตีเลตากะจวนจูนุลาจวนงอยวังอินโอเลกันนุนขจวนอตูรันิโดนพดจวนเอ็งโปกะหัวเมตีนเบสเซนเจ้าเราตักในจุงจวนอาลาวชางาทั้งสี่กะจวนที่เฮียนขัวกันหักที่มังกันนูฮิอันรอนชุยเงยินกระริงเปลี่ยนแดงกันนูข้าชุยเทมับเหล่าตูร์ข้านหันถูกเราแลอาทิตากะจวนเปลี่ยนแดงอปอจวนลูบุกงัดป่าเฮียนอันนูจวนค่อยลำเงปันตีพอเชียเทเหล่าตูร์จวนอันถูกตานุลาจวนชุนเลียจุลเมลเช็กินอาลากาเจดานาจวนฮอรูวิโอมาเซจุดที่ดำดับอามิจีหันทางเลตาจูมากตีนอ่างไอสังรุเล่มายาทั้งสี่กจวนอินปัสสาวะลุตันตูเตกันนี่ยาเกยอินลัลฟาปลุตันตูกันนี่ที่อาศัยเลตากะจวนนุลาจวนอันเมลเอ็นจวนละนาปังลมเล่มาเซมีหัวเส้นตะกันนี่ติจูอาเสถียมเวมายาจุดที่ไล่จวนทั้งสี่กบกจวนอินลัลฟันูจุตุงมิงนิเรงที่อาโจเลตากะจวนกัตเทียนิจุทางเอนี่นี่ยากันเชเวลคัวจวนอาลาร์เลอันนี้อเมลชัดนั่นแหละนุนเนมนาวังเขียนนาเมนลวินคัวละทางจูวังอินอันนุนจัวชามังเจ้าอาตูลพดจวนกันปันหิเฮียนอินสัลกันเนียงตีนลังเงินสักเจ้ามายานี่วันไลโซลติจวนมัวเละละมาลายกิ้งเบลโรโปมิติไวตอกเล็กเขียนอเพเลบเลปาคำสั่งมีช่างวาลรัวเตจวนมาลำปานินอันถิ่นลุงอปอยสักในเหล่านับไปรันจุงจวนขัวฟูจูรำจูอันได้ลุตาจูเวเลอันนุลามันจวนปูเตอูกระเจ้าไม่เกยจงอาหารตีซับตากะจวนทั้งสี่กะจวน
nula cholman kan nilo kanom na hi aral muang lova thui tak kan kalangai ni kholulama tangin kan helanga tran hundu tu sam kan siam nuwa chuan chun hlei pian deng ale sang anen in pathum khan lungdo lamin pananga hun pe ka ngai lawania arem chandan angin in chu halang cheu khongai na kha pai bo ula in thin lunga phubalak du na in mun changtlat ro se anni pon hun thareng min pelove ati me klai chuan an pia koi sari na vela chuan an nuron chui ni om tak chu an hretatlat mai le thangzi ka chuan chun lei kan nu kha in thup zel ani lom ni tian zo chuan chun hlela chuan ol samzet thian uzik masruai tun nei tha hle ti na ni don chu ti le rang taka asilai cheng chuan kaurap pa hian an nuron chui tu te lampan chuan adok chuang ngal zok maya thangzi ka chuan nula hne na chuan tunge an masruai tu chu nerin tian zo chuan nula chuan thang hoya ni nge karing anu chui lai hi alo ngai mi lawan ti thina ni tia lo chan chuan thangzi ka chuan dola tikhan lo omla he nula hian thoma chu vai chuan alu hi tan ngal don nia tin pian deng alama chuan avakala pian deng nang thlang lama chun lei ranga in pani khan chak lama kalula in tum kha hla hau lawang cheu tin an in sem dar ngala thang hoyele anaw te panga chuan thin rim zet thian chung an ram chung ron dai lu te nu chu an ron chui phei zela koi ni nan ron thleng le chia ti chuan an chak le thlang lama tang chuan silai ron puak thuain tlangwal pali te chu tre thotin an hlom ngal tol maya silai muina fu velo tlangwal pakhat chuan tlan chia ta han tum thlaroka chun le churang zet chuan ron dok chuakin an chak lama tang chuan aron zuan thutop maya chuta le alo ti fo thin angin akonga chuan kherbetin aring chu han her sakwak mai zong ani tlangwal naran ve mai tan chuan loin dan thei ni hek lo le aring ru chu atliak rirap maya chumi nu chuan abeng chu hle sakin phubalak na ni kha ti sap pa chuan atholuam hluama pian deng a chuan uzik an ruang hi engting nge kan ti don a han ti chuan thangzi kala chuan tikhan ram hnuai pasal tha te choni mai muang man kan nilo kan ruam man na hi atlol hlau dange khochunga hian thalai ti thaman om don lova in phen nala kan nei tha kan chet zung ngai ni an fe kong tum zoin khuwa kan lu tanga kele chun hle hian nula hi kan chomanga nangni pathum chuan in ron halang cheu angam fa chuan minlo dal ro se ala ti cher maya anu thi na wanga athin lungna chu alare theingang lawani ko chuan thlen chuan kho chunga mi puyom ho chuan ron zimin an man rom hu piang chuin an ron nai ta tu maya chuta thangzi ka chuan kiang ro in lal kan hudu ni in kal kiang lo ni chuan in thimang vekang an ti tur ta ka chuan chun le chuan angam fa chu lo hnai ro he nu la lu hi ka thlo dar vekang tina silai ko mor chuan alo tin tau maya chuta nula chuan pile pu te u khongai takin kiang ro kan khuwa hi meiwa pa chang don ani tia soilai chuan nu pakhat churak chulin ina ka nge tin mang ang zet chuan ron aw talau lava thangzi ka soyang nge khan khuwa fo khuwa chuan ral kai thei chin chu mi som chuang em or chau an lo oma lalin an thlen chuan thangzi ka chuan lalin chunga lalpa ni nge tur chu han kok sakin ithil ti poizia hi ihriam le ente ikhule tuite torna hi an ti khol chuan lalpa la chuan nui vur pa hian khaya kham sang pasal tha te niang mo
in huay sen hle mai ka pasal tha ten in khuan pan me ti hi in shelovem ni tia lo mel kur ta ka chuan thangzi ka chuan shete reng mai keinin i khua kan hal mek thungani hi ifa pala chuan pialra la tangin kan chevel hi min lo thli reng tawng chu a han ti ve sak ta ka chuan lal chuan thivek kro lusei ten om ho a han ti tur lai chuan thangzi kala chuan tunge thimang tur zok chu ila hriang chu ti pa chuan chun hle chuan mit mei zawa chu ti rual chuan silai chu puak ngal dotin lalnu chuan oyanalutuk tia virzok rual chuan adara tang hian thisen hi aron chuang ngal zoya chuta thangzi ka chuan lal thisen kai po ni ula kan chungain thil ti te ngai tu chuan in tor na hi ala nep lu tukani ti pa chuan chulal maya chuan han beng sok mai le chuti lai chuan kil khata lal fanu chu laule thlabar zet chuan alo khur ngar boka ko chung la chu a buai hian an buai nuai to maya tlai ni la chuan kho thlang lama liam zai re lo chuan khua fo ka chung chu a en sen phut maya chuta thangzi ka chuan lalpa chu han phi tho lopin akut chu han phur ngal mola khomi pui ral kai thei chin chu an tlemin in kang la chuan aman kai chak viau mai si nen kholaya mang ang auri le trap roi ri chuan kho chung chu afan ne hle maya chung mang ang aurol te chuan kham sang mi sang wal te beng chu alu phak lol lowani chuti lai chuan pian deng a chuan in pen nan nu chang pahni hi aron chom chho ve me boka thangzi ka chuan lalpa ifapa khan kanu poisoi hau lo chu piara la thon liam asin engwanga min run ngot ngai ni tian zo le chuan lalpa chuan room chuak hokin engma ka hriat pui lo ani tina tang ve tlat maya lalnu la chu bang ngengin liam pui tuarin alo thu sai hlaka thangzi ka chuan lalfanu chuan phi tho lopa inu tapa khan kanu thata sin enge soi turi nei tin alama chuan han pot nai sawa lalfanu la chu kadu lo tin lo tang na samaya thangzi kala chuan he kan thil ti hian kho sang adeng chu kanga kan thla lo la om zel turte point kan chan chin hi an la ron soyang tia lalpa churum zet thian han melin kanu min mangai tu chu piara la ha dam taka chol theinan lalfanu hian kanu thi sen phuba chu arul turani ati lai chuan lal chuan thangzi ka churum zet thian lo enin ila shedon khopani alo ti ve khau taka chuan thangzi kala chuan nang hi lom la shezok tur chu heng thil hi inun ron wanga thil thlengani khoin hlat tak kan nia ieng poi nge kan soi poi soi lo telaka I pasal tha te theina I pho chua tira ale le tur hi idon phak hau lawani ti pa chuan pian deng alam chuan hoin pian deng kan kholam hi kan ngai ven chu ngai ni a han ti sup ta ka chuan pian deng a chuan lamkal pani kan tira ni thum nu an lo le tang an lo let lo ni chuan lal chung ku hi kan mang thak don ani a han ti chuan lal chuan za ngai teu lu sei ho tia thangzi ka mel ral pa chuan ka fanu duat lai chunga kut thlak tu chuan a thil ti man chu a mu ve khopang le tin a vau pung chu ala tin a hle maya thangzi kala chuan kan hriang chu poisoi lovin I pasal tha te kutan tuara abul tum tu chu nang hi ni kan lalpa chuan ilu hi hon nge turin min cha sin ma se anung chung nge in kan lalpa ma chuan I dinganga asali ni kum khua to bokang tia chun hle chuan melral pa hian kil khatalo thu khur dar mang thang liani chuan mel le zoka
จุตาเจ็ดจวนขัวโฟลลปาจุเหลาทองเล่มายาอนุปุยละจวนที่งามินเลียมาเลาตัวเวบกแนนอาปัสสัลชาเตคำสังครุนตัวระอติรตะเคร์จูอินชีร์เล่โตมายาอาฟานูปอจุไลนัดวิวมาเซตีเทเนซีเลาจุดที่ไลน์คำสังมิช่างเตลาจวนจางไงนัลันตีรันตุมเฮาซีลาวาติจวนนิทุมนีไลละมาเลาเฮร์ชัวจวนขัวโฟปัสสัลชารัวรัมมูเตจูทินริมเจ็ดเทียนันเลากีราอันขัวไม่ว่าป้าจังตะเวกไม่จูริลรุนาเจ็ดจวนทีรินอันช่วยตุป้าจวนลุสัยปะขัดตัลจุที่ปุยตุมตีเรียตักเฮียนอินมัลเบียจวนเจ้าตะข้างมายาทั้งจีกะลาจวนข้างล่างจะจวนแลอินเงินนะฮิเองติกงซงปอตีหลอดลินกันตุมเลาชิมานีตีป้าจวนอาศิลายจูหันเม็ดพวกดดมายาอันปัสสัลทะลุจูเฮงงาลลกไม่ลาวตัวละจวนที่เส้นฮิอลวงซุยมายาจุดาทั้งจีกับจวนสอยดูดังในเล่าเมมตีอาหันโจจวนอันงอยทับลมาอาชายอินลัลฮิกันช่วยหัวโดนาอาจุงจ้างทัวจวนกันลลินโรเรลังจูคำสั่งปัสสัลทาจามไงเหลาเละที่เล่าเหลาที่งำลุปูเตมาลำปันนกงฮีเล่าเกียนโรเล่อติตากะจวนอันเกียงซับปาจุดาเล่าจวนเทเลเฮียนกะเล่ากีร์เลวัตังหันติทามจวกมาเซอเมล่าจวนเบยเซในสร้างเล่าเล่ติจูเรียตาจุดยาคำสั่งเล่อันปัสสัลชาเตปันหิบากาขจุงมีปุยเต็นอันปัสสัลชาเตเล่าหัวหุ่นงากางากเลลตะกะอันทอมรีวันไงจานเร่งลายจวนกดชัวละมาจังจวนโบละช่ำทอมเละสิลายอินลอนอุลจุอันเรตาจุดาลลจวนโอ้โหก็ปัสสัลชาเตโหลดลิงเอาทั้งโคกเจ็ดจงเกลวนุ่งชนงดเทนิลจวนติเตวกดชัวละมีปันเตงูตีนมาจูช่วยงาลาทั้งจีกับเตปอจูละลินลำปันจวนรอนกัลเซลินขจุงมีปุยเอาอังเตจวนเหลามัวกินอันสารอนมันจูขัวโฟลาลานีติอันเหลาเชียงเล่ลมาจุดาเละคำสั่งเหลาจวนขัวโฟลาลปาจูรุมเจ็ดจวนเหลาเมลินอิลูฮิกดูโซกสินทั้งจีกอลูคานีกดูจูอาหันติคอลตากาจวนทั้งจีกจวนลลปานังมาเงยนาลุยลากดูการินวางินอันุงจุงินกันรอนช่วยนี่การิลรูกทักเลนี่อติตากาจวนลลจวนหอยวังอินโอเลก็ปัสสัลชาเตวกันทันละทุยโดเนตีนขัวโฟลลปาจุลลินละมาจวนนุกตาดอรามาเซลเละลเมวลูหันินตันสักงดไม่จูนิเทียเชียโลวางินหุ่นเรยตักชุงขัวโฟลลปาจุอันกอลตาโซกามักเดวไม่เฮียนคำสั่งลลปาจวนอะไรนัดตัดลัดมายาอาจุงอาจวนทายไม่เละงาลขัวโฟลลปาจวนอปัสสัลชาเตกุดอันตอร์นัสเจียมูจวนอินเทียมเลวเวเลมายาจูไม่เนลวินอาฟาปายน์อันข้อปัสสัลชาชิงตุนูอัฐาดานอันเชียดเพยจวนอาฟานุจุงอันเจดานาจวนโฮเลมาเซโอมาติปุยวิวมายาจูมินูเรวักละว่าจวนลุเซเลเตยจางติดิมนำเลฮัลคาโปยเตจวนเลเลวันโกกินอินเรมนาสวิจูอันตันตานีเปลี่ยนเดงจวนรัลฮัตักจวนทีรินตนเละนิยมตะกังโมกับมังไงอิดำขัวเซเซลาลามังกะลูเละเละเงโดเนตีนเลงซีร์คอลัมจวนหอยวังลุเซนำเปงช่างเตจีงาโปปัสสัลชาเตเจดานจูเดมโตกเลวอมมาเซอาตามโจกจวนโอมันติปุยวิวมายาหุ่นเละนี่เตลียมากุมปุยสูละหันเวเมวจวนคำสั่งขบรวกปอจวนไงอดโชเลตันินป
pasal tha thangzi ka po chuan fapa du om takaneya ka fapa ming hi kan chevel khuwa thangchu ro se tia afapa zik lian chu choi kangin a chai nui hera atop ta ole tikhan zalen nadar pasal tha thangzi ka thon thu chu alo top ta he thon thu hi kan soita kan khan thon thu sei ta kan ilova ti suale ti diglo tam takpo aum karinge chuti line mizo nam peng sang te ta lana ni nuala heta hian nam feeling omlo sela kan pile puten an khuale ram chan nana luchum ban chum huama theito an chua thin thu kha thon thua kan ziak chuak mai nia ngai huat tur chia ka ngai lo ve chuti rualin atira tanga he thon thu ato thlengamin ngai thak sak tu te chunga thinlung takin lom thu ka soya indu thu samang diak chu ti theilo maila theito kan chu veni tiro chu minlo hriat pui ka duwa thon thu tharnen kan lo let le watang kanin ton le ma zong mangtha mutui vek ule